What's up bro man tunah hian ahh thla thla ruk hnu velah practice turin ka kal ve leh dawn a hei Aizawl FC practice na ka kal ve zuai dawn a tunah ka kal mek a hei Mualpui ah a awm mek a Rajiv ah hei a nalh khawp mai a hnung vel saw hei sin vel pawh a nalh khawp mai a chu thleng chho tep tawh a an ni hi an camp a practice ve dawn a ka phur khawp mai a ni Rajiv stadium Rajiv Gandhi stadium ka lut chiah a saw hei Aizawl FC an camp a lut a chutah mawi te ho a hmu dawn Aizawl khawpui ania hei hei Rajiv ah ka awm tawh a tunah hian Rajiv atangin haw a bazar ah kal mek a tumah an awm tawh lo a hei ke in ka haw dawn a ni bazar atangin hei motor pawh bang pharh tawh a ke a haw ngai a ni. Rei tak practice loh hnuah join ve leh a inkhelh pawh nuam a phur awm thin khawp mai a hahthlak tih deuh loh chu. Mualpuiah kan awm leh a hei ground zing kar nia nalh khawp mai a view pawh hei practice turin an siam a. A vawt nuam khawp mai hei boruak a nuam a chuan hmu leh theuh dawn nia birthday nia vawiin hei birthday cake zeina tur ania hei hi iphone pahnih an nei a hei a birthday cake zeina tur ania hei chem te dang a awm si lo a keng chin hrim hrim teh a hei a hriat ah pawh hei lang duh lo vel. Umm a birthday an lawm sak dawn ni. Day to you. Birthday to you. Sai bật ngay ngay à? Barh vek lo bain. Tunah hian What's up bro man ti lo. What's up bro man tunah hian Zothanmawia a awm a hei ti Mawia keeper kha nia hei i video ka lang ve chak ka mo ka lang ve lo ka ti a. Ka video la na chak lo chuan chuan tunah an sawi tum ber topic chu Nimin mi ka inkhelh khan nimin piah nimin piah ah kan inkhelh khan ka chip kan a chakna goal ka thun a chu chu a la na tlat mai a hei hi a insawi fiah duh a han insawi fiah lawk teh se. An chip ve chu ni chu a ka chhip a nia kha ka chu ka khawih tho a mahse video awm lo a nakinah din thar a ka khelh laiin Aizawl FC ah hian a khel a kha aw ka sawi leh mai ang aw i cut mai dawn e tawh Sawi zar rawh sawi zar rawh. Din thar ka khelh laiin Aizawl FC a khel a hei ka lakah hian a thim thei lo duh a goal hi chuanin Aizawl FC ah ka lut a kan han khel ho a a hnu deuh lawkah hei nikumah I League ah East Bengal ah a khel a kei Aizawl FC a khel a Vawi li vel mi chuan si nei kha pek goal leh thei lo a video a awm vek a youtube ah ka in lo en ve ang a. Aw ka sawi duh chu corona hma ni kha kha chu khawvel dang a ni tawh tuna corona a tawp dawn tawh chu mi hnu corona a tawp dawn tawh lama ka chip goal kha pawimawh zawk ta a ni. Aw a kha kha chu a pek goal a ka zep lo mahse A video awm lo a, video kha nakin ah Timoy versus. Ka khelhpui te zawng zawng kan khelhpui te zawng zawng hian an hre vek a, min chibai liam liam a inkhel zawk maw, Timoy a van chip khum nalh em em an tia, chu zawk chu pawimawh tan. A ropui i Brandon a te i star players te min chip khum ve thei te hi a ropui khawp mai. Chuan vawiinah khan ka assist ah goal a chhuah leh kha enge sawi leh duh te i nei? A kha chu nei lo ve, defender te pin dik lo nia. An chip khum leh deuh a nia. Chip lo chip lo kha chu pe sual a nia. A a chiang alawm, a chiang reng alawm. A zawn a in chip khum chu enge enge nangmah? A zawn chip khum lo vawiin kha chu. Chip a ni lo, a pet. Chula, ram chula te lo en ula i ti mawi hi enge vawi hnin chip kuma hi enge eng ei dan kha dan mawi nen khan lo sawi ve ula nakinah kha kha video in in lo siam a chu kan dah leh ti mawi hian hre duh niin reaction vel a hre duh a chuan kha zawng kha ni phawt se. Chuan chu lo kha lo dam tha rawh se te ka sawi duh ni. Chu aw kha zawng kha ni rawh se peace. Peace. What's up pro man kha pawimawh aw. Aw thla.